Zoutru official channel kan lom le evek acheu kan video te mino like ka mino subscribe zel turin khoi na karon di lani voin hi India remin zalen na achan atanga kumsom sari pangana ani a Zoutru official channel te chuan thindung takin chibai kan buk chu ani India ram chu British opna atanga azalen khan adu duina talvel mai dawa om zenein ramchak le thangthratak ni turin zalen na mangjok ani zalen kan ni hian om zene le tumbu mal takneya lungtur kan ni a thileng kim ti theidin muna ding mai la thileng kim ti hi kan tan thakher lo ani ole kan movie ron recap tur chu ra cha si ti ani meiche pakhat gitai chu reksowa chuang chungin school chu apada driver chuan school po ani lo sumdon na hun trop tak ani so ati a anwa thlen chuan driver soyang tak chuan building te chu alo tlabal he hu maya zirtir tu te chu no pangai sakmi alo hian an lo oma meiche pakhat chuan thadeu hian alo zirtir ve mek boka ti chuan gitai chu office a chuan aluta zirtir tu pakhat lo omin ani po chuan ngai sakmi lo hian games alo khela an vice principal hak tur chuan alo hrila vice principal chu scooty sen len na chuan aron kala enge idu ti ne lo zota gitai chuan registration ti ka du ani atia principal chuan lekha sang ni zanga tin ziak ape a chu fiman tur ani gitai chuan bak ati hle a sarkar ruai mi ani lom ni ti te azota fi chu ape du lawa vice principal chuan achua tir ngala pona chuan hu chuan dar chu awada chiam maya zirtir tu te le staff te chuan va khapin ma se airing ma chuan avazui zela anu chuan a lekha ken chu a hua principal thar tur alo ni staff te chuan mak an ti hle a anuwa chuan no pangte chu kau khomin principal tharani thute dan thara school kalphung chu thak ani tur thute asoya school uniform te school hun be te chu uluk taka von tur ani thu asoya chu arua manna chu vice principal le thoktu dang te chuan an du lo hle maya a chan chu an nei ruk thei to don lo wang te le an du dan anga anom thei to don lo wang ani an school bula adora chuan avakala dor ngak tu ne na chuan mai zial chu no pang ne na hral to lo turin atia ma se dor ngak tu chuan no pang chu khabjok turin alo tia gitai chu thinrimin ador bungwa chu ati chia anuwa chumi pano pang hian mei chu alo zu a gitai chuan vahavin chu no pang chun thi thei tak hian alo chaga he skula kaluna chan chu dana om lo wang ani alo ti chu no pang chu an khuwa mi chalang tak fapa ani atuk zinga chuan driver chuan an school chiat thu te zirtir tu ten an hna an tin lo ani ti te chu asoya gitai chuan nui tung chuan angai thaliam maya school chu awat henga ti chuan an zirtir dan tu le atak takatia alimom zong le no pangre thiam the dan tura zirtir tur chuan atia chu tianga ti hnu chuan an hna chu an hlen lo ani ti a chuaka ti chuan ni somthum chunga zirtir dan tur technique thar tur chuan a hrila chu tiang hrelo ani chuan a ban zel tur thu asoya ramalinga lo langin MSC private school nei tu ani gita ina school ron enkol chu abuai hle a achan chu a school atlak chiat mai a hlo wang ani atu ka chuan ma mai zial zu ho pa kha pa me ro kalin chu pa chuan thinrim takin gitai chu an khum chiama anuwa chuan gitai chuan chhagin apa puina tel lo pon he no panghian lo tin na chang the ni ti in a in choi pui ta a mi ho satak a in choi pui chu mi pui te chuan mak an ti hle a dar po adar chak hle ani anu chuan zirlai nu le pa te chu a kau khoma an school tan ron na thlen turin atia an school chu ti ma sona a mun chiat ziate a ai thadin tu chuan an tia anu chuan public agency lam chu bia in an school tu siam thatur chuan awangen ta a an ni po chuan on siam tha in school no pangte den chuan siam trat na chu an thokta suau so maya anu chuan rama ron langin gitai ten school an siam tha ti thua hriat chuan a buai hle a an school kota tak chuan banner lian tak tar chu re rukta a gitai wanga tlacheta tele an vice principal te chu an thinrim em a ti chuan phubalak chuan tumta a
ma se vice principal chu school ava thlen chuan CEO thu khom chuan an lo ban fel diam to a chan chu zirai no pang tam tak le a thopui ngei te po voin alo che sur pui thin wang ani chumi nu chuan zirlai tam takin boina an to thrin chan azota an nuwa chuan zirti tu pakhat chuan zirlai te an zir thelo thuar an soi chuaka ti chuan zirti tu te chu zona azot le ta zirti tu zong te hi zirti tu hian an tling tok rengem ti tes kalpuya rota chu rotna chuan zirti tu te chu ati zam em a te chuan no pangkal chuak to tu te chu an chanchin zir chian veka thatak le uluk taka en kola an te sa an pa chhuat theinan tran na turin thua pe boka an school kota benarin tar chu muin a report ta a environment office lam chuan anon thria saka ti chuan rama chu gita te na avakala gita chu apa nen chi an chenga apa chuan ama boin a chi a boya a fanu boina loin ro lo turin alo ti da zeka gita pa beren chu tia ti nu chuan rama chu thindim tak chuan a chuang vele mei boka nikhat chu head office atangin gita te school chu anon tloa a chan chu report on wang ani ti chuan an school le a chevel chuan an kwalta a zirtir tu in no pang thadewa limom taka a zirtir lai chu a hmuwa tha ti le a anuwa chuang gita hina le tin gita chu film hu turin ati a ama ti chedu tuan rengani ati vice principal le rama de chu until tuma fela wang chuan rom manadang an nei le ta a an skula kala gita chu soisaturin mi an tir ta a gita thile lai tak chu wanangin no pangte chu an chuatira kongka chu an kalzuya ti chuan soisak chuan hantuma ma se gita chu martial art thiam tak mai lo ni in an ma ni jok chu a soi satazek maya an let nu chuan an thil ton chu rama ne na soin mak ati hle a ni khat liam nu chuan an no pangte chu anin suang noi maya chu rama te ro man na vek alo ni zirte to dangte chuan thelpo tum lovin an lo en ringota gitai thindim chuan tui chuna phu kwal ta rep maya an ban bun te chu alak saka a hal sak ta veka ni pui te chuan du lovin gitai chu principal atanga banga school tu sosan tur chuan awal waka a nu chuan gitai chuan zo de siamin budget claim te an pek te hi soise lawa nga ting heti again thuk bo reng hei wanga zirtina chia ani atia eng vain nge heti anga hinom ti le zona sang a zo chuan official ho chu an mol pho thei mei don ti an thria an kal san ta a nikhat chu no pang police form ha hian gitai chu chibayan on buka zirtir tu dang chuan mak an ti hle a nuwa chuan zirtir tu pakhat chuan sipei chu zotin gitai chu engmi tak nge ani ti azota gitai chu military officer lieutenant colonel neichin ani ti ashila medal sang la toin sipei zirtir tu thatak aluni to bok ani atia chumi thu vice principal le rama ten an hriat chuan mak an ti ema school chuan lekha an donga district olympica tel tura somna ani chumi kai hruai tur chuan zirtir tu mi pa pakhat chu atia ma se ani chuan du lovin asoi sela gitai chuan kumbuk chung engma thil tha ti lo wang chuan engma soi se lawa ti mai tur chuan a hrila ti chuan ngoi reng chuan a sira ading renga rama te school po chuan lekha chu dong ve in olympica tel tura somna tho ani olympica tel tur chuan an po cha an school chu amaya la theinan ti te in ru a ro mana hun re lo te nu chuan olympic chuan han tran ta a gitai te school chuan pakhana loman chu an la a inel na sang ate chuan pakhana loman la zelim literature inel na po pakhana an la hial ani rama chu thindim tak mai hian lo oma ti chuan gitai china turin ro man na aron nei le a gitai chu ti puya thodum puya abasom ta a ma se gitai chuan uile kel anom dun theilo ti in asom na chu alo nol chiang le a anuwa chuan an school pakhatna ni chu lomin gitai chuan loman te chu asem boka zirtir tu te po chuan gitai awanga zirtir tu na tak an tho the awang chuan lom thuan hril boka lelama chuan meizial zu aman pa kha inti siakna lomana dun awangin anu le pa te chuan lom thuan ron soya anu chuan chibei abu khiala nire lo te nu chuan gitai chuan apa chu khuma thin hmu'a ma se officer aluni to thin angin ain ti pachang shama ti chuan an school lama chuan awalet le a
ma se gitai chu apa ngai em awang chuan mi tuite atla a zirtitu pakhat susila chuan ron hu ve in a hnem chuya susila om ngeng chuan a tap ta hom maya hun rei tak aliam nu chuan no pangte chu exam anin peita a ma se zirlai then kha chuan exam an pek thelo tur thu a hri a om zia chu rama te khan boina no thlen le ani gitai chuan school lam hong tu chu ava bi a ti chuan an vai chuan exam chu an pele thei ta veka ina a ho a news en chuan atu ka result an ti chuak don ani ti anon puanga school lam chu man mo takin abapana graduation an man na tur chu ava ena ta chuan susila chu lo omin susila chuan ani to ber ani to thu lo soin a pension to don ani ti chu a hrila ti chuan an han ti a susila chu gitai pasal hual kethira nu lo ni in ma se van doi thak takin kethira chu anin ne ma chuan boral ani police chu ron thlein gitai chu engmo vaina ron mana ti chuan motora chuan puin ang kalpuya loka pa chuan an da chu nu le pa te ho chuan hrin police station ma chuan an tung khoma chho tur chuan an tia officer chuan kan ti fel huna kan chho bai don alom ati po chuan an kalson tu lova chho tur chuan an ti chhun jom zela atu ka chuan zirla result chu ron chuakin mi somriat pahnia somsari pakwan pass ti chu anon puanga Ministry of Education in a riat chuan gitai chu an chuata ani